theo khát bốc suốt em ấy nó tổ ba mà nhìn document đoàn thì chỉ cái này cho nên cái document về thì ấy cho có thể ăn mà rồi chú ấy rồi na phun phê thế cái này đâu chung tới sum ring hun cảm ơn cho thể lâu trang ở tầm anh sum mồm lâu chuan thiếu tiệt ahara rồi lâu nè thì hắn ôi sầu khá nè cho nên cho lại chuan rồi lâu cái lụt lệ thì nó rồi lâu hi sợi cái lụt đó rồi lâu hi sợi lâu đi lâu sợi lâu anh không về nó đang làm cho cái lụt đó cái ngõ chuan aron chala chuan school te kan kala ti khan ke pare te hian sava te kan ve thina seru kharin seru khan sava te kan ve thina chuan ar tam tak kan bula vok kan bul ngai vok tak chu kan bul ngai lo ta ki ari kan bul teu thin lak la khan ar pa ar pa te hi ke chau lo thina ka tan se thina ar pa hi na khen tur min pet tur nei kanu hian itiang ken khan hlap ta che te hi ti thina a thì kan nga the lak lak han chuan kan in hmasa zawk rapinah rap in pahnih kan awm ma kan awm hmana rapinah kan awm a chuan school neh na in zawm ta vek ani chu di in a chung di ni chu avang rap a chung di avang rap a chung di chuan kan khum pawh mau a siam vek kan dawhkan engkim mau vek ani chu school pawh chu tiang vek chu ni ta a tirah chuan chuan a tir te ani chu kan awm tan tir te school hi tian l shape hian awm a kan quarter ani ve ani chu ka pa quarter tian l shape school kha in zawm tak ani khan school kha kan kal vek thei kan in atang kan ti khan kal vek thei chuan kan in kawtah hian mau a siam tho thutthleng hi a awm a ar hi ka fan stand ni thina ar chaw ka pe a ar hi ka fan stand ni thina chuan ka zai al thin ka zai na sa thin ni ring teuh in sing ka reng ka zai a tum a ven thawng tur ram lo a